technical Khawvel kan lo lawm le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni som ni ati chua Japanese romance Your Eyes Tale kan clear hole adonani Tlangval mel thazet mai Rui Antonio Sinazaki chu apartment te takte a ama chawina khosa a kickboxer thiam tak mai ani thina hunkal to du am lo le thengil du deuh mai nein mal takin nun a mang chho me kani a hunkal to a chuan miswal pol nen inzom na anneya zel hia lo tan pha to in chu anun hlui du am lo takero chu akal san to thungani tuna chuan na sang sang thokwalin phone po anei lova harsa taka na anzon kwalain zan kha chu parking lot enkol na a mu ve ta hlau mai chu hmuna thok thin putar chu atlan bo tak da ya wangin ai o thok tur an mamo lai taka lo ni a napa ngai tak a mu ve pha ta hlawani ana athok tran chi atia ti tur em alo omlo bok nen Antonio chu amu thlona sa thin hle a karlut le chuak lo en deuh top chu atna ani zan khat chu nula pakhat hian aron tlo thut maya Antonio chu athong chiang hle chu nula chu adiuti na hmuna chuan ron lutin hun rei tak lo sheto ang mai hian aron tong ngal bor maya chutia atong vel da na tang chuan a Mitdel ti chu Antonio chuan a shethiam ta chi ani chu nula chu ama alo duty thin putar nen an in chiana ma se chu putar chu aron kal to ngai lo ti she heklo a mu thei boxi lava Antonio chu a putar thian biak ta mia mai ani Antonio la chu aham hailutuk na lama engtianga lo ti tur nge po shelavin nula chu a en hu rengot maya chuta nula in e tur aron ken saga pek chuan Antonio po chuan alo lak sak ve mai boka nula chuan ama e turin chang aron ken baka athian putar tan chuan in tur aron ken sak bokani nima sela reilu tuklawa anri madang ti chu a hre chuak ta thut maya athian putar kha ani lo ti a hria chu anu chuan Antonio po chuan zoi sap hian athian putar chu aron kal to ngai lo thua soi veta a chuta nula chuan ani engwangin nge e tur te kha ilo ban ve maya a hanti chuan Antonio chuan zak deuh chung hian a pelet wata ti chuan nula po chuan athian putar nena TV an endun thin thu te chu soin alo haya wangin ngai damadil zuya atiang hol chung chuan a chua san zui ta ngal ma se ro asura wanga ading reng chu Antonio chuan lo mu in a kabina chuan chol ri turina soma nula po chuan lo pomin athian putar nena anti chin angin TV chu an enduna TV ri ngun taka ngai thla a nula hlim lutuk mel te chu Antonio chuan ngun taka lo thlirin mu nom atingang mai TV an enzo nu chuan nula chuan alom zialan tirnan Antonio chu changa pe a ti chuan a ho ma in putarin alo en kol thin ti olive thingkung te chu tuilo pek sak thin turin Antonio chu acha zuya Antonio po chuan alo en kol sak tur thua shil ve bokani a inti fai zo nu chuan a duty na atanga hlavak lo putar lo chen thin na room a chuan kalin nokta ka akal san te chu ati fai saka nula ina pek changte chu ein ti olive tree chu tuya pek sak boka awai khatnan anun dan chuan mi pa ngai nun a phavia chan don ni inalang lelama anula po chu ama chawa khosa ania zinga e tur in siam chopin anna tho na mun call center a panchina chu huna chuan customer nin omle ngei om tak tak te thu soi chu angai thlatamin atong na sa thin hle a do thei takin customer te chu abe thei zelani achang chuan a boss chuan a tinuam lo khopa nai aching thina ma se a na chu achan mayang ti hlawa wangin ngoi rengin atwar top mai thinani ni khat chu Antonio unboxing azir thin na mun avatlo le a hunkal towa anung changa wangin ngai dam dil tura vakalani a miswal pol thopuya criminal record aneya wangin klapa chang chuan an banani a coach ni thin jena chuan alo lom hle maya ma se an ho tu pa bere ro alalung oi che alo thunga angai dam dil na po chu alapom mai du lo jena chuan Antonio chu club zom le turin alo normal mola ma se athu ani big silo chuta club nei tu pa churon langin Antonio chu glove buna ringa chuan ron let le turina somta a ma se Antonio chuan ngai dam dilin club zom le tur ni lovin ngai dam dil turingo taron kalani thu chu chiang takina shila
Chumi hnu chuan a hmaa a pasara lo ti na chakto meiche pakhat chu bele in ngaidam adil non le a chu nu po chuan a ngaidam to thu shilin ron kol non to lo turin angen ani zan khat chu a duty lain nula in a duty na mun a kalpel lai hi Antonio chuan a hmua aril ru tak chuan chol se a ti ru hle a ma se a som ngam chi a silo chuta aril ru tong trai na chu chanin a om ta hlau mai nula chu putara chanchin zot pa in avakoi luta chuta Antonio chuan a lunch box chu lo peletin a changpek tuya ti zia te chu ha hi pin a lo shila lom thu a shil zui bok ti chuan nula chuan olive par rim tui tak mai chu thlakin kabina chuan TV an endun le ta a chutia TV an endun lai chuan engemo rim hian ati buai tatlat mai nula chuan Antonio chu tukvera hontira chuta rim chu ala re mai lawa wangin fiam thuti ti deuh tak hian nula chuan Antonio chu a exercise awanga thlanna sa ani le ni lo te azota chu vele Antonio chuan a pheikhok bal de urimani ti chu a hre chuak thuta azak ruhle nula chuan a mi chu delma se a hriat na dangte chu a chak thatle thuwa soizela ti chuan Antonio chu an TV en meka a changtu nulan dan chu soifia turangenin Antonio po chuan nula ti lom nan ti in do ta shila ama angchia beng be a be thuwa soi chuan nula chu a hlimin a phur ta hle a chu thil holam lutuk a hlimpui em thei mai te chu Antonio chuan dangda ya ti hle anua Antonio an nula chu theite mula pe a chuta nula po chuan a hming chu akari kasiwagi ani thuwa shil ve ta ni an inche baina atang chuan akari chuan Antonio chu na thok na satakani ti a she theya ti chuan akar lea po aron kal theile theilo te chu zotin Antonio po chuan alo rem ti chiang hle ina a ho nuwa akari chuan a thom no suk vilpa in theite mul chu a email miala chuta tui chelwan lu na chuan engi mu hitangin tui chu aluang chuak theita tlatlo akari chuan engthil nge tang ti nga event a hantuma ma se tluswal pal hlawin a ke chu atina zui parking lot lama chuan Antonio an akari tiang hol ri chu sha tumin ngakhlel em hian alo chang ran maya atopa akari po chu aron lang vele ta hlol mai TV en dun tura an thudrwalin akari chuan Antonio a pheikhok thar bun rim chu alo shengal chata ti chuan an te dan pa ngain TV chu an en tran le ta a an TV ena changtu nu chuan changtu pa a hmangai thuwa soilai te chuan akari chuan a mela mu the velawa wangin changtu pa mel that lo te chu Antonio a zot zela Antonio po chuan changtu pa chu a mel that ngei thu shilin ma se playboy ani thu te chu a soitel boka chu vele akari chuan Antonio chu a fiam zui zata ani nangi mel tha em tia zotin thudik tak chawa chang turin ati zuya Antonio chuan engtianga chan tur nge ti chu a hre thiam lavani chuta akari la chuan in ngai to are e mai email thawak lawani shimang anti fiam zuya ti chuan pon lam moina chu thilpoi mo berani lo thute chungril thatna chu apoi mo zok thute a soizom zela chu ami zia le ari ruput mang chuan Antonio thinlung chu alo ne der to a ma se ama ngei po chuan ala intrethiam chia alo mai chawani TV an enzo nu chuan akari chu ho atuma ma se motorin asuman trep a chet swal na lama chuan ake chu ati nat zwal phale ta a Antonio chuan rang takin damdoi ina ashwai ngal ake chu tom sakin kalpo akal thahle thelawa Antonio chuan thlain an hokonga chuan akari in Antonio ming chu azot veta ma se Antonio chuan Japanese ming dilawa English ming a manawang chuan han chan mai chu a she dewa akari po chuan engtianga upange ani shetura a mel a mu thei miaw lo wangin aputar chian biak le ta ringot mayani akari in kalahar sat zia a mu chuan Antonio chuan puwa katuma akari chuan a inchir tur thu shilin warning a pelok diam mai ma se timna telmi alowin Antonio chuan a pongala chuta akari in chhauna tur step thui zet mai an thleng chia chu Antonio mel po danglam ngal akari la chuan nui sun sung chung hian ka shilok reng che kha atia tholop hlop chung chuan in chu a thlen pui theita thawani
chuta a ho ma in akari chuan atui cheluan na athil tang chulak chwa sak lok turin angien le a Antonio po chuan endik sak ngalin thil tang chu a ke korte hi lo ni a akari chu a zakhle ti chuan lom thu soinan Antonio chu concert ticket hi a pe a chanti ne na an kal thei tur thua shil swan Antonio chu angoi renga chu vele akari chuan Antonio an chian a nei lo ti she thiamin ama ina kalpui chu atum ta ni akari chu concert kal tur chuan phur taken in siama thomna moi tang ha in a in pe to hle a nema sela athom no hak chu ama lo ria wa sha na nei le in kaldona ruaya a thlak le ta dayani concert na chuan musician te chu eng ang mi nge an ni ti te an omdan zong zong te chu Antonio azot zela mu theilo ma se nuama ti in a hlim le chumi nu chuan dinner an e dun le a akal sak em chin na mun grilling restaurant na an kal chu alom hle a chan chin te soin college akalaya sculpting milim ker azir chin thu te chu restaurant a chuan kumtam tak liam ta a anu le pa te ne na an local fo chin thu te le angai chin zia te chu a soi zela Antonio chuan chan dan tur le han nem dan tur po a she chuang lawa ngoi rengin akari thu soi te chu angai thlak sak ve top mai ani ti chuan akari chuan Antonio chu ana tho pi alama a hun man dan te azot vele a mase Antonio chuan delivery na a tho chin thu zongena changa akari po chuan putaremo kum upalame mo ani chularing fanin nupui chenemo uire emo ani le nilo vel te chu azot fiam zela mase Antonio ero angoi reng thung ti chuan akari po chuan afiam thu chu Antonio an nuizat thlak atiwak lo ti chu a hrethiam maya chuta Antonio an achan chin le a hun kal to sha chuan tangkaina an nei le nei lo te chu zotin akari chuan sha chian le zual adu wang mai ani thu in a changani Antonio an thin rim ni om taka a chan deuh ta ka chuan akari chuan ho adu thu soi ta ngala Antonio chuan akari chu a in ko thleng thale in akal ma in akari chuan zo na tam tak mang ati buaya wangin Antonio chungai damadila chu vele Antonio chuan a ming chu shilin kumsom ni pali chau ani thua soi chuan akari chuan makati hle a chu mai ba ka kickboxing azir thin thu tele hunkal to a criminal record alo nei to thu thleng chuan engki mashil fight avek mayani thu soi chuale mi biak a har sat thua soi chuan akari chuan dam diai le shethiam om takin alo changa lom thu shilin in chunga chuan alu san zui tani atu ka chuan akari chu a boss in office a akowa birthday present pele in akari chuan lo narpa in ticket a pek to thu chu a shil non le a ma se a boss chuan latura nor luin thi ani thu shila akari Mitdel na churem changa laka in date puya so matumani nima sela athu soi chu na thok pakhatin aron pot chat lau maya akari chu customer call poimo taklak angai thurun shilin akari po chu atho huai maya manmo takin office chu achu asan tangal lelama Antonio chu akoch le aklap nei tu pa ten in biak na nei puya club chu ronzom le turin an so mani Antonio ero chuan hoi hom takin alo niala ma se akoch jena chuan min tum fanin le noi tournament a amu masak bera changkhan world champion alani thenge don nia asia tlat thua soya chu vele Antonio chuan kumthum chung zela tan thule sakumo kai shwai gangster lon sak lo omle poisak nei lo azom thu te chu asoi ta veka an poisa puk tir ten an rul theilo chuan na taka soi sa thinin Antonio chu an boss sakumo naten om tak tak thok tu berle an pol phatsan tu te na sataka soi sa thin tu berani nge a ma se manni in zela tang ta hlau maya chung athu soi chuan coach te pahni chu a chhong chiang hle ani ni khat chu Antonio an nu cham in alo seilen na mun chu awatlo le a ama alo en kol thin tu nanin alo mu chuan alom tak zeta miswal pol tan ala thole tholo te chu azo chuan Antonio chuan abana an pol logo tatu ati re na ser chu a mu tira chu chuan nan chu atilomin Antonio chu hlim takanun manga nuitam tur te ina cha a no pang ho siam samton na te chu pe bokin a mei che du tak chu pe turin a cha zui bokani
Antonio chuan chu hmuna sakuma nena an than len chho dan te chu ala sheveka sakuma chuan mi panau pang dang te chu kuta thlak tir thin ba ka mi tha te chu mi chak lo le mi mol tak an ni thu Antonio ashil thina nasa takin aril ru ashwai ko yani zankhat akari na bang ina aho chu abo sin pona alo nga gareng maya in chunga lut lo tura ashil chung po in abos chu a ina chuan alu ta thawa in chung te chu en kwal velin a present pek chu honpo ala hong lo shim shim tia mu chuan akari chu thutlenga thudlui tirin thi chu aur tira khoi zui tomin akari chuan thei to pin alo beilet veni a alam chu ti ringalin a boss chuan a khoi chun zom zela chuti lai tak chuan Antonio aron thleng hlau mai chu miten ompa chu kuta thlak chun zom ve ngala akari in top tura ati po in Antonio thin rim lutuk chuan akut zung chal chu ati tli asaksham akari chu amang angin alau thong hle a Antonio chu engwanga top tura ati po a top lo nge ani zotin a na chu a chan pha mayang ti a hlau hle a chu thu chuan Antonio chu ati thin ur tak zet chutiang Boston om lutuk ane ina hmuna chuan na thokle to lo turin adua ma se akari thung chuan ani ang Mitdel tana na mu ahar sat zia soin atuka engma thlenglo ang maya na alet le atum thua soiboka Antonio chuan mo phurna zong zong alak vek tur thua shilpo chuan akari chuan chuak turin angena ti chuan Antonio chuan samton na chu akari do kana chuan da in a chua san zui tani Antonio chu alungain amal le ta hle a chutiang che in akari po ma se rewak lawa akari chuan avatlo le ta thut maya atna atanga aban thule an pani chawa jin khothon achak thua soi chuan Antonio po chu aphur hle tuipui kama shwain hun nuam le thoveng tak an mangduna Antonio po ahma zong ain akari laka chuan a in hong to a tuipui thliara an thudun lai chuan a hun kal to te chu soi chhuakin anau pan lain anu in tuipuya shwaya an panni anun nalak atum dan te chu a shil ta veka wande thlak takin Antonio chu adam chuak ta hlawani athu soi chu akarin ngun takin alo ngai thla a ti chuan si glass zon sak tura ati angin Antonio chuan a mu saka akari chuan si glass chu khoi tirin atlang mam tak te chu a fil tira chutiang chia chuan har satna le nat na chuan mingil nei zo kami asiam thu shilin si glass chu Antonio nena an inzom na chin chi anan a pe ani ni enge mozat aliam le nu chuan Antonio chuan boxing club chu azom vele ta a nasatakin a inzir chhole ta ni akari chu a kho har nem turin uite du omzet mai hi alei saka a hminga suku phwa sakin an in ngai na nga le akari in siam that ngai te chu siam that sakin hun rei tak lo in khar to atuk ver te po chu englu thein a siam saka ni in akut aron ka alum ta ka chuan akari in Antonio mel chu mu achak thu soin a mai pian ziatal a sha theinan milim mel ang main a khoi kwala ama chuan mu theilo ma se Antonio chu amita tak en turin ati a Antonio zamlu tu kero chuan a en lei theilo chuta akari chuan a maya chelin en turin ati le a ti chuan an inkar nem nge nan an in case vetani Antonio chu boxing tournament a tel chhole in lotlin na achang chhole zela training ha thlak tak tak paltlang zelin akari po in re tak nuwa lumbel siam chu achun zom vele tabokani akari le Antonio te chu an ui suku nen chuan an pathumin an khosa hawa lummanga bel le no nal tak tak siam zelin massage dan in zian na le khabu te chu achiar boka Antonio chu athil zir practice nan manga a massage lai chuan akuta tatu achiana ser chu muin atikang palani eringin azot fia Antonio po chuan tikang palani thu chu ashil ve mai bokani Antonio an akari chu eizon nan mi meta na atho anga ilo thu ashela kickboxing tournament a chuan ne na chan ngei tumin chuta alo mandon mang chuan akari poteri dor hon na tur chu tum sakatuma chu athu soi chuan akari chu a ne tak zet ti chuan kickboxing tournament a chuan Antonio chu a chak tangei maya
ma se anau pan lai chian le a boss nun rong tak lo ni thin sakumo chuan alo vele taran mai Antonio le a coach jena chu musit le deu so tak takin a tong khum le ta a coach thin rim lutuk chu Antonio jok chuan beng dain sakuma nen engthil ma ti duna tum to lo thu chu chiang takin a shila an kal san zui ta mak mai bokani atuka akarin Antonio chu anu le pa te thlana ashwaya chuta chuan kumli liam ta a an chung ka chunga thil thleng chu soi chhuakin zan khat chu driving license ane ilum nan zanre ain an in khal chhuaka thok le khata akari chuan Amazon building a chang chuan mihring kang hlua ron tla hi mu in a hlau le chi ai lutuk chuan car chu a control theita lova an car chu le thokin anu le pa a chan pha ta hialani chu thu chuan Antonio chu a thong chiang hle a chu vele thanlunga an thi ni inziak chu en ngalin chumizan chia chu sakumo pol phatsan tu papakhat asoi sak zan kha ani ti chu a hre chuak ta ngala akari mitdel na chan le anu le pa te thi chan chu ama alo ni reng ti a hre chuan om ngai na po a shelo anu le pa te thi na a chuan akari chu a indem ngoya she om ti takin nuna mang chho ti a mu phei chuan Antonio chuan she omati in a in thiam lo zwal tak zetani a in huat na le a thin rim na te chu ama le ama intina in riek thlak atum ve bok thina ma se omzia ero a om to silo tum khat chu akari mi chu aron na tawak maya chuti lain sakuman Antonio chu le nuaya dan phal lo match buat saya chuan Antonio chu tel tir phet tumin a som ngar ngara lo atam hle tur thua soipo chuan Antonio chuan a hnara engti kong ma a tila tum to lo thua shilani ina a hole nu chuan akaria omlo ti a she thuaya amang ang man to hle damdo ina atlan ngalin akari awa mu chuan a tho huai maya doktorin akari din mun te chu lo shilin ni khoshelowa atluk na lama chuan a ru atina thute amit chu zai ngal thuai angai thute le zayani wat lo chuan fialo ruaya a mu theina po chu a lo vek tur thua lo shilani Antonio beidong le ril ru ha lutuk chu no cham ina chuan avakala ati hlimnan nan chuan no pangten music box an siam thule a hladu ber manga siam tir ve turin alo shila ma se Antonio ero in thil dang reng angai tua theilo a hun kal toa a thil ti swal chuan tun thlengin an ron zui zel ni in angaya nanin aswal te chu tlana ni to thu soya nematum po chuan Antonio ero chuan a oilova abul naya mi te chu har sadna le boina a thlen zel ni in angaya ni nan chuan nemin hun kal to te chu siam that thei ni lo ma se hun lo la om turi ro thil thati a midang te tan pui nan a man thei thuwa shila tin ama le ama chu a in ngai dam masak phota ngai thuwa shilbok atuka Antonio an akari chu engwanga surgery ti du tlat lo nge ani ti chu azota surgery ti na na sen ngai zong te chu pek veka du thuwa shilbok ma se akari chuan amit del na chu anu le pa te nun na ati top saka wanga a tor tur vereng nia angai thlat thuwa soya Antonio ero chuan apom velo thil thlenga chuan inthiam lo renga hun mang tur ani bik lo thu shilin nakina afa tur tele apasal tur mel te chu mulawa omrengo tur ani bik lo thuwa shila vanei thlak takin surgery ti tur chuan a min thei shamani ina anlet nu chuan akari kongkhara sakuma geng logo hi alo inzia kul mai Antonio chu a thongin a lau thong hle a sakuma chu wa mungalin akari himzok nan an inthen to thuwa soya achunga chuan engthil ma ti lo turin a shil zui bok chuta sakuma chuan atop nan voi khat chia match an nei le ani chuan a chwa zalen to tur thuwa shila poisa tam tham tak a pe ngal bok Antonio chu coach ne na chuan kalin thil omzia engki mashila a coach chuan dan phallawa in beina chuan Antonio chu in nam noi to lo se ati in alung oi lo hle ma se Antonio chuan a min thei shama akari surgery ti nan poisa lo pek saktura shilin atne na chan poisa chu awaya a mu huna akari surgery man chu a chin fel vector thua shilbok ina ho in a thlak le a document zong te chu a halral veka
Tichuan sakuma chuan leihnoi boxing ringa chuan hruain chu in beina achak tur chuan pakhat zok chu ni khoshelawa omemo athi emo angai donani relote a in beina chu chan anita a atira Antonio chuan ma hruain achana thahle a mase relote nuwa atumpui chuan ron le thalin Antonio chu natakin a inhliam to a chuta achak lo zoka atang mai dona alan to lain rin lo le be selo takin Antonio chu aron tho chuak le a thokle khata atumpui pa chu atuk zal der mayani sakuma ngei po chuan Antonio chu achaka ring lo hle a mi pui zinga chuan coach jina po chuan lo troi om ve in alo tangin a hlau thong hle a lom na mitui a bianga chuan aluang hialani lelama akari po chu surgery aneya tangin aron har chuak to a hun rei tak nuwa kho eng a mu vele theita chu a chap hialani coach chuan Antonio chu bia in apoisa hlo chua chu akari surgery manle ama a asoi saklum nupui nena ahlan to thu chu a hriatira akari in khwa amule theito ti a coach ne na changa a hria chuan Antonio chu ahlim hle aswal man chu atlak ta nia ngain athla amwang ve ta hle a nima sela phone bu ta changa a chu arwal chuan sakuma chuan avit ta pop maya apol phatsan tu te chunga ati chindan ni in thiturin Antonio chu akal san zuyani chuti lain akari chu ahmangai ber chen hriat lawa abowang wang chuan amalin akhwa a harchi hle a chu mai ba ka a in opna building chu sakchat antuma wangin a in son chua angai zui bok nikhat chu Antonio mingin package adong hlol maya music box ni in an patnia an sak dun thin an hladu em maya lo ni nucham ina changa ron thona ni ti a mu rwal chuan avakal ngala nan chuan tunge ani alo shengal Antonio kalbo chan chu engkim shilin anu le pa te car accident a an thi na thlen tu nia a in ngaya wanga kalbo ta ani thu te chu asoi chuan akari chu ril runa le beidong takin a chap homa a in lua thara chuan Antonio mel om ang tak tur chu aswang tu an mangin alim asiama angain mule achak thin hle ani kumni aliam le nu chuan akari in pottery studio le door a hong thar ve to a suko po alo lian ve to hle adora changa lavak lo rehabilitation center a chuan mi metin a in volunteer china mi biang biak athiamin tu po mai chuan an ngai na hle nikhat chu muna chuan tlangval kal hlei theilo khumbeta lo mu hi a mulol maya chu tlangval chu alo zon ruk reng Antonio kha ani ti renga shisilo chuti lain Antonio thung chuan tunge ani ti chu chiang taken alo shengala ma se mingdang a manawangin akari chuan a hre chuak lo hlawani akarin amasa chalai te chuan danglam ti ruk dewaneya a mel hriat to nitlatin a hria a ma se a ming a han enchian le po chuan mingdang dai alo ni boxi a akari chu arwalin Antonio chu lungche takin a tap hialani ni engemaw zat aliam le nu chuan Antonio po tiang rin chanin akal ve theito a dor pakhat Antonio ti chu mu in bel chiang turin dora chuan alut chuta chuan ti olive plant chuan amit ala ngal zar mai chu mai ba ka music box po chu a mule zela akarin a phun rem chin a music ngainat em chu playin an hun lo man dun to te chu amit thla a chuan aron lang zut maya amit tui luang te chu dor ngak tu chuan makti taken alo thlir ringot mayani ti chuan ti olive plant chu leisakin a chuak ngal daya konga akalai chuan suko an lo shathiamin awa bo ngal akari chu avatlan ve ngala a mela murwal chuan damdoi ina tlangwal kha ani ti hria in thla huatuma ma se Antonio chuan alo hnial ti chuan akari chu adora aleta chuta chuan ador ngak tunu in tlangwal pakhat music box a la playa acha pui ringot thu chu alo shila chu vele akari chuan pona amu suko an a zui kha Antonio ngei chu ani ti a hrethiam tangal manmo taka chhuakin azong tangala ma se mu tur alo om to reng lo Antonio chu win farm bula tuipui kama bok chuan akal le a
akari si glass pek chu kengin tuipui lampan chuan akal zela anun na chulak atum me kani chuta tu emu hian ron ko thutin a hoilet chu akari mel a muta a akari chuan arwala ina ho tura somin amita tak chuan enturina shila arwala ho tura som non le in Antonio po chuan akari in anga idam thei a inrin lo laya ama azong tura akari aron lang chu alom hle a ti chuan nget taka in ko in lim taka kumkhwa a omdun to turin an india mani